Hmanlai hian pangpar lasi pakhat hian Lalram mawi deuh Menizila an tih hi a enkawl a, chu Lalram chu pangpar mawi tak takin a ti khat vek a ni. Chu Lalram muanawm takah chuan lo neitu rethei tak Rosa-i an tih hi a awm a, a hmelthain a zaidam a, a ngilnei hle a ni. Pangpar phuna enkawl leh sava te nena infiam te hi nuam a tiin a hun awl apiangah an khaw chhunga pangpar hmunah kalin sava te chaw a pe thin a ni. A pangpar huanah ve thung chuan pangpar chi hrang hrang chingin uluk takin a enkawl a. Rosa-i chuan thenawm neiin a hming chu Melanie a ni. Melanie chu dawithiam sual zet a ni a. Mi pangngai anga a inchei danglam reng avangin tumah indawi thiam a ni tih an hre lo. Rosa-i ang lo takin a fing ver vekin a sual hle a. Tiang pakhat, a vawnna lam rul lu ang chiah a siam hi neiin chu tiang chu a bulah a dahin a keng reng zel a ni. Chu rul lu chu biain a rawn fa va. Rul chuan thil sual ti turin a lo fuih thin a ni. Melanie-i pawn pangpar phun te chu nuam a ti ve hle a, mahse a pangpar te chu an vuaiin an nung tha thei reng reng lo. A thenawmnu pangpar huan mawi zet chu enin a neitunu Rosa-i chu amah aia a hmelthat avang leh pangpar huan a neih mawi zawk avangin a thikin a haw tak zet a ni. Ni khat chu sava mawi zet hi dawithiamnu pangpar huanah fuhin nipui chu chibai buk nan tiin hla mawi tak a sa a. Mahse vanduai thlak takin a zairi chuan dawithiamnu muhil lai a ti harh hlauh mai. Saw sava ninawm tak sawn min ti harh a ni maw? tiin a rul tiang chu kengin a pangpar huanah a va kal a. Sava chu zawng hmu vatin a rul tiang an lek kang a. Rul ka atang chuan chhum mak tak rawn chhuakin sava chu a len sawn a. Rosa-i pangpar huanah a len lut daih a ni. Chung thil te chuan dawithiamnu chu a ti lawm hle a. Chutih lai tak chuan Rosa-i pawh a inah a rawn hawng ve chiah a. Thil thleng zawng zawng kha a lo hmu ve vek a ni. Sava chu pan hnai vatin, Savate khawngaihthlak, lo kal rawh, i hliam te kha ka lo tuam ange, tiin duat takin a chawi kang a, a enkawl nghal bawk a ni. Rei lo teah sava hliam pawh dam thuaiin a lo chak tha leh ta. Sava chu a hlimin Rosa-i chungah a lawm tak zet a. Rosa-i chuan sava hnenah, I dam that var hunah ramhnuaiah ka hruai kir leh ang che, a ti a. Thawk leh khatah Savate chu lasi hmeltha zetah a rawn chang thut a, Rosa-i hnenah chuan, Pangpar lasi ka ni a, kum tinin ni khat tal sava-ah ka inti chang thin. Mahse tungkum chu helai ka rawn thlen hian ka inhliam ta a ni. Vanneihthlak takin nang hian min enkawlin ka nunna i chhan him a, lawmman pek ngei che ka duh a ni. Rosa, enge i duh? Enge i duhthusam min han hrilh teh? a ti a. Rosa-i chuan mak ti zetin, Pangpar lasi i ni a maw? Khawngaih takin khawvel hmun hrang hrang ami pangpar chi hrang hrang tam tak min pe thei angem? a ti a. Pangpar lasi chuan, Thil awlsam tak a nih chu, tiin A dawitiang chu a lek kang a, engte tak te te hian Rosa-i chu an thlawh hual a. Lasi chuan, Ka thil tih theihna te ka pe ve ang che. Tun atang chuan pangpar i phun te rang takin an rawn thang lian tawh ang. Pangpar vuai tawh te pawh i ti thar lam leh thei bawk a ni. Pangpar chi hlu tak tak i hnena pe turin sava te thu ka lo pe ange, a ti a. Rosa-i chuan, Ka van lawm tak em? a lo ti a. Tichuan pangpar lasi chu a inti bo ta a ni. Chumi ni atang chuan ni inkar zing tak takin sava ten Rosa-i chu khawvel hmun hrang hrang ami pangpar chi an rawn pe khawm thin a. Chuvang chuan Rosa-i pawn pangpar huan mawi tak neiin rawng chi hrang hrangin an par vul chek chuk mai a ni. A pangpar ang chu an lalrama mi tu mahin an nei ve lo. Hlim takin a pangpar thenkhat te chu a bul hnai vela cheng te a sem then ve a. Chuvang chuan miin Rosa-i chu an ngaina em em a ni. Hetih lai hian an lalramah roreltu pakhat pangpar ngaina zet hi a awm ve a. Rosa-i in chu kal pel fo in a pangpar te chu a awt thei hle a. A rilruin hetiang reng renga huan mawi hi ka la hmu ngai lo. Pangpar chi tam tak ka nei a. Mahse heng pangpar te ang hian an par mawi ve hauh lo, enge a chhan ni ta ang le? tiin a ngaihtuah rauh rauh thin a ni. Rosa-i pawn pangpar a ngaina a ni tih hriain bawm khat tan hian a pe thin a. A hnenah chuan, Khawvel hmun hrang hranga pangpar chi sava ten Ka chin turin min lakkhawm sak thin a ni, a ti a. Roreltu chuan, A van awihawm loh tak em? Mahse, i thusawi te hi a dik tak tak em? an ti a. A mit ngeia Rosa-i thil sawi a hmuh takah chuan Rosa-i thusawi te chu a awih ve ta. A ni telin Rosa-i chu a hmeltha telh telh a, mitinin an ngainain an duhsak em em a ni. Chuvang chuan a thenawm dawithiam pitar Melanie chuan a thikin a haw hle a. A rul tiang chuan amah chu biain, Rosa-i pangpar huan hi a mawiin hmuh a nuam a, i pangpar ve thung hi chu an vuaiin an tharlam lo si, nangmah ang mai an ni, an ti a. Pitar chuan, Ngawi hmak rawh, engmah i hre lo. A pangpar huan hi ka ti chhe vek dawn a ni, a ti a. A sawi zawh ve leh a dawi hmangin thlichhia a siam a, Rosa-i huan lamah a tleh phei tir a. Thli chuan Rosa-i pangpar te chu titliakin an tihchhiat sak vek a ni. Rosa-i chu lungchhe takin a tap a, a thenawmnu ve thung chuan hlim takin a tap lai chu a lo thlir a. Tunah chuan i pangpar huan chu an la mawi zel em kan lo en ang a lo ti a. Rosa-i chuan beidawng takin a huan chu a en kual a, a lungngaiin a pangpar vangin a tap zawih zawih mai a ni. A mittui te chu pangpar ah farin mak tak maiin a mittuiin pangpar an far thlen ve leh a hma anga mawiin an rawn nung tha leh a. Chu thil chu pangpar lasi in a pek thil tih theihna zinga mi a ni. Chung thil Melanie in a lo hmuh chuan a ngaihtuahna a buaiin a thinrim sawt a. Thil mak tak a ni. Ngatinge a huan saw a pangai ang thlapa a awm leh? a ti a. A rul tiang chuan lo chhangin, Dawi thil tih theihna pangpar lasi khan a pe a ni. Englai pawn pangpar lan dan a ti thar sar thei asin. A hma aia mawi zawkin a par tir thei, a ti a. Pitar chuan, Pangpar la si maw? Dawi thil dang enge a neih tih hre tura ka va kal vat a ngai a ni, a ti a. Tichuan a rukin Rosa-i pangpar huan chu a pan a. Mahse chu huan an hnaih chu pangpar te chuan an hling te tichhuakin pitar chu tina turin an lo inhrilh kual a, an hling chuan an lo chhun hrep a. Pitar te chu a in lam panin a tlanchhe ta a ni. An in an thlen hnu chuan Rultiang chuan hmusit zetin, I van lak tlak loh tak em? Thil tih ruk pawh thiam lo, tiin an nuih sawh a. Pitar chuan, Min nuih zat vel a maw? Rang takin Rosa i tih chhiat dan zawng nghal rawh, a nih loh chuan ka hal nghal ang che, a ti a. Rultiang chuan, Thil awlsam lutuk a nih chu. Rosa-i hi dawithiam a ni tih mi zawng zawng hrilh la, thil dang engmah i tih a ngai tawh lovang. Mipuiten i tan an buaipui vek tawh dawn alawm, a ti a. Dawithiam Peter Melanie chuan, Ruahmanna tha tak a ni. Mahse engtin nge ka ti ang? tiin rul tiang chu an zawt leh a. Chutah rul tiang chuan, Rosa-i hi he khaw pangpar huanah hian a kal fo va. I dawi hmangin pangpar huan lan dan ti danglam la, tichuan miin amah ringhlelin an rel mai ang, a ti a. Melanie chuan rul thusawi zawmin khawchhunga pangpar huanah a kal a, dawi thamin chulai hmuna pangpar mawi tak tak te chu a ti vuai vek a. Chu khuaa mipuite chuan mak an tih thu an sawi sap sap a. Chu hun chu remchangah hmangin Melanie chuan Rosa-i dawithiam a nih thu an hrilh kual vel a. Nu pakhat chuan, In lo hmu em? Pangpar te kha niminah pawh mawi takin an la par a. Mahse zan khat thil thu ah an vuai chhe vek a ni. Mi pangai thil tih a nih ka ring lo, a ti a. Pakhat leh chuan, A nih leh tu thil tih nge ni ta ang? an ti a. Chu veleh Melanie chu an bulah rawn kalin, Heng thil te hi dawithiam chauhin an ti thei a ni. He khuaah hian dawithiam inthup an awm a ni ngei ngei ang, a lo ti a. Chu thu chu an khuaah a darh chak hle mai. A sawi chhawngtu apiangin an belh hlek hlek a, tichuan an vai chuan an hlauvin hnathawk thei pawh an awm tawh lo. Lalram chhunga chengten an buaipui ber a nih tak avangin Lal chuan a fapa Bernard-a chu thil awm dan hre chiang turin a tir chhuak a. Lal fapa Bernard-a'n mite titi lo chhuah tanna Rosa-i te khuaa pangpar huan chu a kal hmasa ber a. Chulai hmun a thlen chuan Rosa-in sava te nen pangpar chi an lo theh lai a hmu a. A pangpar chi theh te chu rawn ṭo chhuak nghalin mawi takin an par a. Rosa-i chuan lungawi zetin a pangpar te chu a thlir kual a, nihlimah a nui ver ver a ni. A nuih ve leh a hma ai zawngin a hmelṭha ta a maw tih mai tur hian a hmel chu a eng phut a ni. Bernard-a chuan Rosa-i anga nula hmelṭha a lo la hmu ngai hauh lo. Thingkung phen aṭangin a rukin a lo thlir deuh deuh va. Chutia a thlir reng lai chuan ring vak lovin thawm a siam palh ta. A thawm hriat avangin Rosa-i chu a phu zawk a, hmanhmawh takin pangpar chhi bawm chu la-in a tlan chhe daih a ni. A thil tih theihna mak zet chu tuma hriat ve a duh lo a ni. Lal fapa Bernard-a chuan Nula dangdai zet chu um an tum a, mahse a thil tum te hre chhuak lehin Rosa-i tlanchhia chu a en zui vawng vawng a, nula chu um zui lovin chu khuaa an roreltu hnenah a kal ta zawk a ni. Bernard-a chuan roreltu hnenah, He khua hi dawithiam sual takin a tibuai cheu niin ka lo hria a, Heng buaina zawng zawng chhanna hi zawng chhuak vat turin thu ka pe a che, a ti a. Roreltu chuan, Aw le Lalfapa Zahawm, thu dik chu a rang thei ang bera hailan ka tum ang, a ti a. Roreltu chuan sipaite nen an khuaa in tinah lut kualin an chhui tan ta a. Pangpar huan tlawh ngun deuh deuh te chu thu zawhfiah atan an man hial a. Mahse chuti chung pawn misual hnu hma emaw a chanchin hriat tur engmah a awm lo. An khuaa thil thleng chu dawithiam Peter chuan a lo hre ve kar a. A rul tiang chuan a hnenah, I hun tha a lo thleng e, roreltu saw va hmu la, Rosa i mawhpuh rawh. Roreltu saw Lal fapa in dawithiam zawng hmu turin nasa takin a tur mek a, a lo ring em em ang che, a ti a. Dawithiam Peter Melanie chuan lawm zetin, A van tha em? Tun tum chu saw nula Rosa i saw an man tawh ngei ngei ang, tiin Roreltupa chu a va pan hnai a, Rosa-i chu dik lo takin an hek a. A hnenah chuan, Pu Zahawm, kha dawithiam chanchin mak tak kha ka lo hre ve asin. Mahse ka hlauh em avangin hrilh tur che nge ngawih bopui tur tih ka hre lo va ni, an ti dek dek a. Roreltu chuan, Nangmah veng turin heta hi kan awm e, hlau reng reng suh. I thil hriat te chu min hrilh vek rawh, a ti a. Dawithiam Peter chuan, Kan khaw pangpar huana pangpar te kha an thi vek a, mahse Rosa-i pangpar huan ve thung chu a hma aiin a vul mawi sawt a, a chang chuan sava a be lai hi ka hmu thin a, a thuhnuaiah a dah vek a ni, dawi thil a inrawlh chiang lutuk, a ti a. Chutah roreltu chuan, Ni dawn tak e, kei pawn sava te nena pangpar chi an tuh lai ka hmu tawh a ni, a ti a. Peter chuan lo sawi chhunzawm vatin, A dik ang, a ni ngei hi kan misual zun lai chu a ni, a ti a. Chu veleh roreltu chuan ring takin a sipaite an ko va, Sipaite u, Rosa-i ka hnenah rawn hruai nghal rawh u, a ti a. Sipaite chuan rorelna inah Rosa-i chu rawn hruaiin Lal fapa Bernard-a pawn an thuthlukna te ngaithla turin a lo awm ve bawk a. Bernard-a chuan pangpar huana a hmuh nula hmeltha tak an hmu leh hlawl chu Mak a ti em em a, dawithiam a nih a ring phal lo. Roreltupa hnenah chuan, In mi man hi a dik chiah maw? Engtin nge he hmeichhe hmeltha zet leh ngilnei tak hi dawithiam a nih thei ang? tiin an zawt a. Roreltu chuan, Lal fapa, he nu thil tih mak tak tak te lo hmutu hi an awm a ni, a ti a. Rosa-i lam chu hawiin, Dawithiam Rosa, Sawi duh i nei em? a ti a. Rosa-i chuan mang ang takin, Roreltu zahawm, dawithiam ka ni lo ve, in hre sual a ni, a ti a. Roreltu chuan, I thusawi te ka awi i ring a maw? Khawnge sipai te kha, Pi Melanie-i kha rawn hruai lut rawh u, a ti a. Melanie chu rawn lut chhat chhatin An hmaah chibai buk nan an kun a. Rosa indawta puhtu chu a thenawm pitar a ni tih an hmuh chuan mak tihna hlirin a khat a. A hnenah chuan, Melanie, engvangin nge heng thil te hi i tih? a ti a. Melanie chuan chhang lovin roreltu hnenah chuan, Ka pu, he nu hian a dawi hmangin Pangpar te chak taka a than tir lai ka hmu a, pangpar vuai tawh te pawh a ti nung tha leh vek thei a ni. Chu mai a la ni lo, sava te a thuhnuaiah a dah lai pawh ka hmu bawk, a ti a. Peter thusawi hmang chuan thuthlukna an siam nghal ta. Roreltu chuan, Tikhan engkim a chiang tawh e, Sipaite u, dawithiam Rosa-i hi man ula, tan inah khung nghal rawh u, he khua hian dawithiam kan mamawh lo ve, a ti a. Rosa-i chuan, Roreltu zahawm, thu dik a ni lo, in hre sual a ni. Thu dik chu, a tih lai tak chuan an zingah pangpar lasi a rawn inlar ta thut a, pangpar tam takin amah chu an hual vel a ni. Mak ti zeta lo entu roreltu hnenah chuan, Pangpar lasi ka ni a, khang thil tih theihna te kha Rosa-i ka pe a ni, a ti a. Lal fapa Bernard-a chuan inngaihtuah muk takin, Pangpar lasi, engtin nge i thusawi te kan awih thei ang? a ti a. Chu veleh lasi chuan, Lo en rawh u, tiin a magic hmangin pangpar mawi tak tak Lei atangin an to tir a, sava tam takin pangpar te chu an thlawh hual vel a ni. Sava hram leh pangpar mawi tak tak te chu hmuh an nuam tak zet a ni. Tichuan chulai hmuna awm te chuan a thusawi te chu an awih ta. Lasi chuan dawithiam sual chuan pangpar an siam theih loh mai bakah an ti vuai vek zel a ni. He Peter Melanie-i hi Dawithiam dik tak chu a ni, a ti a. Chulaia awm ve mipuite chu mak an ti em avangin an phun mur mur a. Chutih lai tak chuan dawithiam Melanie-i chu tlanbo a tum a. Mahse Lasi khan um zui vatin a dawi hmangin Melanie-i nihna dik tak chu a lantir ta. Lasi dawiin a kah fuh ve leh dawithiam hmel chhe zetah a chang a. Melanie chuan thinrim em emin a rul tiang chu a lek kang a, Lasi chu a bei a. Lasi pawh lo inveng vatin an insual ta. Chutia an insual buai lai tak chuan Lal fapa Bernard-a kha rawn kalin dawithiam Peter tiang chu A sah bun sak a. Chu veleh Melanie chu leiah tlu zawi hnawkin Lal fapa chuan sipai te chu amah a man tir nghal a ni. Tichuan tan inah an khung bo ta a. Lal fapa Bernard-a chuan Rosa-i chu pan hnaiin, I chungah rorelna dik lo tak kan kalpui avangin ngaihdam dil che ka duh a ni, an ti a. Rosa-i chuan Thil inhriat sual vang mai mai a nih kha, i chungah ka lawm lutuk a nia, a ti a. Chutah Lal fapa chuan Lasi hnenah, Lasi duh tak kan lawm e, awm lo la chu misual dik tak kan man chhuak dawn lo a ni, kan lawm tak zet e, an ti a. Lasi chuan Rosa-i enin, Lawmthusawi a ngai reng reng lo. Ka chunga i thatna avangin rulh let ve ngei che ka duh a ni, tiin boruakah a inti bo a. Bernard-a chu Rosa-i hmelthatna leh zaidamna chuan a hip em em a. Rosa-i pawn Lal fapa chu a ngilneihna avangin a lo ngaina ve hle a. Reiloteah inneiin pangpar mawi tak taka ti par zelin Hlim takin an cheng dun ta a ni. A tawp ta. He channel a thawnthu te min lo ngaihthlak sak avangin lawmthu kan hrilh a che. I la subscribe lo anih chuan khawngaihin min han subscribe la, tichuan thawnthu dang ngaihnawm tak tak kan rawn dah belh zel dawn nia.